Tun tum chu hei ka rilru kap deuh tu an rawn sawi chhuak a, chu chu in react dawn teh ang. Msec channel hi ka en thin a, thalai te huang hi a thain a pawimawh em em mai a, tin inzirna tur hi tam a. Mizo chu a nihna takah chuan nu leh pa te atanga kan inzirtir dan hi ti suh ti rawh, kha kai tih chuan ka vuang che tih hi kan inzirtir a ni mai a, kawm suh a ni a sual si tih te awareness hi kan nei lo a ni thil reng reng hi a tlangpui thuin chutah chuanin zir belh ngai hi kan ngah lutuk a, khawvel changkanna in min rawn than hnan tawh si a, min rawn changkan hnan tawh si a, chutai chuan hnam naupang te vawi leh khata chawr thut ang deuh hi kan nia. Chuvang chuanin zir ngai leh tih ngai kan nunah hian a tam em em mai a, chuvang chuan hetiang eng emaw neuh neuh hi ka en nasa a, emsek hi ka en nasa a, chuta ka rilru khawih em em mai tu leh keimah pawn sawi belh ka chak em em an rawn kawm a, chu chu en ila en pahin kan react chho bek bek dawn nia. Thlirtute inzavain chibai vek ule. Mizoram State Aids Control Society hnuaia Thalai Huang Life Coaching Session thlirtute chibai vek ule. Nathel Vanchhawng ka ni a, vawinia hian inleng duam tak mai, hmel tha tak mai kan nei a, ti teh ang i lo tha em? Aw, ka lo tha e. Umm, zawhna kan inzawt raw dawn a nia kan tih tawh kha. Kan inzawt pawp pawp anga amaherawh chu heta zawhna i chhan hmang hian thalaiah tam tak an kal sual ve loh nan, nangmah anga an tih sual ve loh nan thleng se kan duh vangin kan in kan titi dawn nia chhan hrehawm i tih chuan min chhang lo mai anga tin Keinia chuan thil tak tak a kha thalaite hnena kawhhmuh kan tum avang khan a nihna dik tak kha kan zawt rawng zel dawn che a. ART i lak hma leh tuna i lak hnuah hian nangma hriselnaah khan enge danglamna a awmin i hria em? Ni e, ART ka lak hnu hianin a tha zawng hian danglamna hi tam tak hi ka hmu a. Enge ka natna ka hriat chhuah hma khatiang ang a lo incham zung zung. Khang tianga ka natna neih neuh neuh ang chi te kha ART ka lak hnu hian engmah hi ka nei ta reng reng lo mai a, leh taksa hi a hma hian a chak tha zawk emaw tih tur ania ka mum kung kung ka that pui lutuk ringawt ART hi tha lutuk. A nih chu. Nia thenkhat hi chuan ART ei hian hreh thin a nih chu maw, engmah tak tak a ni chuang lo te an ti ta. Mahsela i sawi atanga ka rilru a lo lang chu ART lah leh la lo kha chu danglamna a lo inthlau. Aw. Hei kan thawhna te leh kan chet tlatna in a zir a, chutah chuan ART hi a lo tha khup mai ka tia, kan naute leh ih eng eng emaw kan thiante pawh aniang chu chungte ih kan han buaipui lawp lawp angah hian ART la mumal duh lo te lo ei tha duh lo te leh regular taka ei hi chu an taksa hrisel hneih A inthlau khup a ni. A nih leh han inzawt chho ta zel ila, i positive a ni tih hre tho. Mahse care lem lo nangmah hei i taksa mawina avanga mutpui duh hrim hrim che, mutpui hreh lem lo che hi an tam tho in. A hnawm ve nual mai, hreh lem lo hei ti mai ila i kai mahse pawi intin em em an nei lo ni hian ka hria a maw. A chhan chu hi mi hianin hlauh hi an lo nei lutuk lo tawhin khawvel hi a lo mak khawp mai. Keimahna ka kai tih ka inhriat atanga ka rilru ang pu vek tura ka lo dah hei engtinge niang ka kai a kei chuanin ka inhriat atang khan hei ka rilru a hrehawm a ih tunge ka kai der ang tih zung zung te kha ka ngaihtuah let a ni. Marawh chu Enge ka kai ka ni kai ka ni tih ka inhrilh ka hriat ka hrilh hriat reng hnuah pawh khanin a then chuan min mutpui a han pawi ti miah lo te, physical contact min neihpui hreh miah lo te khan awm ve nuk a nih chu. Chutih rual chuanin ih lo in distance ve nghal vang vang te pawh khan awm ve tho kha kha chu a mihring a zir khan ni ve ta. A nih chu. Umm hei a pawimawh ka tia kan rilru hi a mak ka ti ih Mizo te hi lehlamah chuanin hei tiang hi ka hre ve zauh zauh tawh a ih kan hnathawhna in a zir ka ti kha ih hetah N_G_O lamah kan thawk a tin eng eng emaw ih kan han buaipui ve lawp lawp thin a hetiang ang lama harsatna te tin ruihhlo leh eng eng emaw. Tiang vela harsatna nei te khan buaipui lawp lawp thin a. Chung ah chuanin nia mihring mak tak tak, mihring mak tak tak han ti ila, ngaihdan mak tak tak hi kan tawng hnem ve tho a. Chungah chuan thenkhat mipa tam tak chuan a a chhe lo em mai a ni te khi chu a do ral ngam lo chu na raw sek sek tiang chi te tiang kha ka tawng ve fo mai ni pawisa miah lo chuan chu mizo chu thih deuh tawp na emaw nat nghal vung vung na a nih loh hi chuanin Thil hi kan duhna ah chuan kan pawisa lo khawp in ka hria a, a chhan chu a hmel that chuanin mutpui hreh lem lo kha an kat nuk zel mai ni kei a tak a keimah tawn ngei ah pawh a buai thlak khawp mai hetlai hi chu. Umm han in zawt rawng rawng mai ila a nih leh khami. Call girl kan ti mai ta, ti mai teh ang i i lak i lak nat loh. Hei kan sawi fiah thiam dan kha ni mai ta, i lak nangmah pawn i inpawm tho a, khang ah khan han ti rawng rawng ta ila. Call girl i nih na hei rawn engtinge khami call girl i nih na rawn respect deuh ti tawh mai teh ang. Call girl i nih avanga hmusit lem lo a, dawr tho che, mahse polite taka dawr che an awm anga, chuan polite vak lo a hei Dim lo baksa ka entir emaw inhri thla nawk nawk ringawt te pawh an awm ang a. Tiangah hian mipa nangmahni dawrtu rau rauah hian mipa hei mipa dawrtu rau rauah khan mipa fel leh fel lo kha an awm em? Aw awm ve e. Thenkhat hi chu sumdawnna a nia, call girl hi sumdawnna a nih miau avangin keini pawn kan taksa in ei kan zawng a. Mawi lo ni lo se la, kan hna a ni miau tawh sia. Chuvangin ni e, thenkhat chuanin pawisa min pe a, an duh an rawn ti a, an taksa nawmna an rawn hri thla a, ih kan nawm leh nawm loh te, kan hrehawm leh hrehawm loh tur te, tawngkam pawh ni se, chet phungah pawh ni se, khatiang pakhat mah rawn ngaihtuah loh te kha an awm ve a ni. Mahse thenkhatah chuan ni e, mihring hi Polite tak tak hi an lo awm ve a, khatiangah khanin eng nge min dawrtute zingah pawh aw han deal nuam ve tak tak an awm ve chho nawk mai. Nangmah hi titipui nuam ka tia nih chu, tehkhinan keini te pawh Pathian khawihna zarah nupui nei lai kan ni ta. Hei nangmah zuna uai hrim hrim hi i positive hre miah lo ta ila, Tlangval la ni bawk ta ila, i zun a uai hrim hrim hi a har dawn lo lutukin ka hria a nih chu. Chutih laiah chuan hei nupui nei reng chung si, nangmah i ngainat awm em avanga rawn ngaizawng ta tlat ang chi hei te khenan i thiante ang mipa pawh mipa rawn ngaizawng ta tlat ang chi che hi an tam ve em? Aw tam ve e, chung thil chu ni e ka naupan lai atang tawh khanin Thil tawn kha ka nei hrim hrim a ka ti ang, mi pa maw ah enge ka pa hi police a nia chuanin ih kan la naupan deuh lai khanin thingtlang khuaah ka pa hi an sawn tak avangin kan awm chho ta, khami kan awmnaah khan ka pa an sawnna khuaah khanin school ka luh chhunzawm kha a ngai ta ngei ngei sia, ka pa thianpa hi khami school a ka luhna an zirtirtu pa kha a nia chu chu. Ka lo pawt chat lawk che khalai kha. I pa chu police ah sorkar hnathawk a ni ta, chuan a thianpa kha chu zirtirtu ah sorkar hnathawk tho tih na e. Chu chu khata ka school luna kan teacher chu aw ka pa thianpa chu a ni ta kha kha i kan school ah khanin la naupang nge ti lo khan ka lian fal keimah kha ka thang duang a nih chu. Fit engzat ngei nih? Tunah hianin fit nga leh inches ruk ka nia, khati hun lai khanin Entir nan mai mai kan rualpui kha fit nga leh inches nih ni se kei chu fit nga leh inches li te tikhan hei ka lawr bik aw ka lawr bik a ka sa pawh a mum nalh bik a ni mi pawh hian min ti fo thin a ih kha kha khatia ih school kan kal ka rualpui te aia ka len tak avang khanin eng nge lo bawh kan lo thei lo chin te kan lo nei ta ka bawh kan a tikhan mahse ka rilru khan a la pha miau lo a lehkha kha ka thiam thei lo a ni zep loh chuan chuanin tikhanin Tuition kha kal ka duh ta a, ka pa pawh khan kal kha that min tih tha min tihpui avang khan ka kal ta a. Ih ka pa thianpa hnenah chuan tlaiah hian tuition ka kal thin a ni. Chuan ah tuition kha tlaiah khan kal kha kan tam thei em em a, keimah chauh lo pawh kha kal khan awm ve avang khan eh zanah khan extra in mi zir loh lai nge mi ina min chim buai loh lai khan ka zir duh ke rilru lo chak lo fal nen khan. leh kan lo in hlat lutuk lo nen khan a pawi ka ti lo a nih chu. Tikhan zanah khanin extra ang khan ka kal thin ta. Tichuan umm khatia ih zana extra ka kal chinah khanin min duat lutuk a, hei min care lutuk a nih chu maw. Ka lo pawt chat lawk che khalai khan sawi kan sawi chhunzawm tho ang a, hriat chak deuh ka nei a nih chu. A chhan chu i pa nen chauh in nih chuan i pa kha zanah te duty te ngai thin awm sia, tah khan nangmah in inah khan i lo awm fo nge nia awmpui te in nei nge nge khalai vel kha? Ka pa nen aw ka pa nen chuan kan ni deuh mai a maw? Chuanin chu keimah chu aw a hma a tuition zana ka kal hma chuan keimah te ten ka lo awm ta a ni lo leh thenawm te inah te ka lo leng ve tawp thin ta nih lem loh chuanin Chu tuition ka kal hnuah chuan inah ka awm ngai lo, kan sir te inah hlir khan hun ka hmang a nih ni chu. I pa thian pa ni vang khan i pa in a ring tawk tihna? Aw aw aw, a ring tawk lutuk, kei pawn ka ring lutuk a. Aw. Umm nia, hna kan thawh pawh hianin naupang kan enkawl dan te, naupang kan dah dan te, naupang te tual lo chai dan te, Tiang zawng zawng hi uluk a ngai khawp in ka hria a, tunlai phei chuan hei khawvel kan hum a ni mai a, smartphone kan hum vek a, engkim phone atang kan hmet chhuak thiam vek a, tin naupang pawh an thiam an thiam zung zung a, eh kum sawm an tin phei chuan thiam loh tumah an nei tawh ngai lo tun ang laiah chuanin ih puitling ai ai aiin an thiam zawk a mawni tih tur nia, chuvang chuan hetiang kawngah hianin ih kan fate hi thlah dah loh hi Thlahthlam hnem loh hi a van tha em aw tih te ka rilru a lo lang a, chuvang chuanin eng angin nge kan fate hi an puitlin dawn tih hi ngaihtuah tel hi a ngai a, sum ringawt leh hnathawhna ringawt ih kan ngaihtuah a, fate kan ngaihthah si hi chuanin khang kan thawh rimna zawng zawng kha kan rilru natna in A hliah khuh leh vek ang tih hi a hlauhawm thin ka tia. Chuvang chuan rim takin kan thawk ang a, hah deuhin kan thawk ang a, kan fate nun kan chan daih sing a, ih an nun chan tihah thi ni loin an hun leh ni chhiar dan zawng zawngah an nun phungah kha kan hloh daih ang a, kan chan daih ang tih hi a hlauhawm a. Chumi a nih chuanin ih fa nei lo ang maiin fa nei siin nei leh nei lo inkar a awmin an nun zawng zawng kha ih Kan hlo anga rilru hahna nen kan hun kan chhiar chho ang tih hi a hlauhawm a, chuvang chuan kan fate hi eng angin nge an awm a, eng angin nge an tual chai a, eng angin nge a hun leh ni ka hnathawh hlan, ka office hlan hian engtin nge a hman tih hi kan uluk, kan en uluk, kan zir uluk a ngai hle in ka hria keipawh. Chuan han chhunzawm leh zel ila tichuan tuition kha zan a ila ta. Aw tuition kha zanah han ka la thin ta chuan chu i enge i a thianpa fanu ka nihna ang ai khan min duat tawh a nih chu ka la rei tial tial kha maw chuan zan khat chu i ka phone ah hianin porn video min rawn thawn a mawi lo ni lo se puitling puitling video min rawn thawn a. Chuanin hetiang hian i ti ve chak em min rawn ti a nih chu. Kei ka la naupang si a, ka zak zum a nih chu. I ka chhang tha ngam lo a. Leh zirtirtu nihna khan i zah dawn ta. Aw ka zirtirtu a nia, ka pa thianpa ni bawk a, ka sawi ngam lo hrim hrim a nih chu. Chuanin sawi hmei lo tur chu ani pawh hi chu ka sawi ang khanin mi pa a nia, a nupui fanau te hi Aizawl an awm a ni. Thingtlanga transfer ang kha. Aw thingtlanga transfer ve tho a ni ta a. Chuan kha kha i khatia min rawn thawn takah kha chuan eng nge amah kha a huang tau a ngam pa tial tial ka ti dawn a mi. Kum hmuna kan awm khanin eng eng emaw min tihpui kha a ching chho ta a, hun kha a lo rei zel a tikhan pawisak lohna kha keimah pawh khan a lo awm ka ti mai. Sex kha kan hmang ta a, kan che sual ta a. Khalai kha ka lo pawt chat che. Sex hmang tih chinah khan hei a pawng sual ti mai la, pawng sual chi nge ni a? I pa thianpa chuan ka hriat chak lai chu sex kan hmang tih tawp kha hei ka lo kei thil chik chi ka ni ta a nih chu. Sex hman han tih tawp khan a pawng sual che nge ni a? Hei a khawih zau thau che a. Aw i maw min khawih zau thau a ni ber. A chhan chu hei i ka chakna ko chhuak thei tur ang zawng khan chet kha a la thiam lutuk a nih chu i. Mi pa ni tawh sia, nupui a nei tawh a, experience a nei tawh dawn ta. Aw a zei tawp a nih chu. Chuan tikhanin min khawih min khawih a, a tirah chuanin sex min hmanpui nghal mai lo ta. I tikhanin min thlem min thlem ka ti mai ka Ani leh taksa maw kha a a zut. khawih che khan maw tuition lak pah khan hei tikhana i serh rawn khawih emaw i hnute han ṭham nghal ang ni lo khan. Aw. A ṭan a nia ka hriat ber chu ka beng hi a khal a khal ṭhin a, tikhanin i chuan ka piang piai te a hriat chho a, ka awm bawr te chuan ka ring te tikhan min zut kual sak a, chuan hun kha a rei a, ka hnute te kha khawih kha ching chho ṭan ta. Khatia a khawih thui zel khan keimah pawh khan pawisak lohna kha ka nei ni khan ka hria maw? Ka lo ngaih ka. Umm ah hei hi hei khawvelah mithiam te pawn an sawi a, kan fa hmeichhia te emaw mipa pawh ni se kan rin zawng tak te ih kan chhung leh khat kan rin zawng tak te hian hum chuan an lo daipui fo thin an tih hi a dik in ka ring a, a chhan chu hei tunah pawh kan hria kan hmu a, chuti chutih rual chuanin nge ih kan fate Hmeichhia pawh ni se, mipa pawh ni se, khawih pawi theih vek an nia, khawih chhiat theih vek an nia. Chuvang chuan eng eng ang mit mengin nge an en a, eng angin nge an chhawn chhaih a, eng angin nge ih ka fa hi ah ka thianpa tin a patea a putea a chu a ni a chutiang khatiang chuan engtiangin nge an kawm a an chhawn chhaih thin tih te pawh hi chik a ngai fo in ka hria an fiam dan zawng zawng ah te khatiang zawng zawng ah khanin ah kan en uluk a kan zir uluk fo hi a ngai in ka hria. Lo hei ka ngaihtuahna lo thui daih chu i pa khan a ring em em sia. Mahse khatiang khan a che duh tlat si laia kha. Hei ka ngaihtuahna ti thui lutuk nih chu tawngthu chhe loah kan fate kan nei chho anga kha ang khan hlauhthawnna min pe tunah hian kan thian tha te hi rin chi an khatiang mi kha an ni ve kher ang ka tihna ni loin lo ni ve palh ta se tih thleng khan ngaihtuahna ka nei nih chu. A nih leh tichuan a tawi zawngin sex in hman ta, sex i hman hmasak ber chuan Nuam i ti nghal nge? Ka hman hmasak ber kha chuanin a nawmna em em kha ka hrethiam pha lo, a na ka ti, a na kha ka tia chuan kal pawh kha ka kal tha hlei thei lo keimah kha maw. Ka pa khan hriat ka hlau bawk si, ka kal tha thei lo tih te kha a hrethiam ang tih kha ka hlau bawk sia, keimah kha inzep reng rengin a vawikhatna mai ni lo, vawithumna vel thleng kha chu hreawm ka la ti a ni chu. A ni le, In zirtir tupa ni bawk sia, in zirtir tupa ni bawk sia, class ah te in han inhmu leng lawp lawp ang a, i lai em, hrehawm i ti em, i zak em? Hrehawm ka ti aw, hei awm dan hi ka thiam lo thin, keimah hian a chhan chu i eng nge tia kan ngaihtuah reuh reuh keimah ka leh keimah kan inkawm te hian awi mi hian lo hre palh ta se tih emaw te eng nge Ka hmuh ringawt pawh hian amah hi ka lai a, ih ka lai chhe tawp ka sawi thiam lo, hreawm tihna khan ka khat a mahse ih hun kha a rei a, a reh ve tial tial a maw tiang te kha. A ni leh chu pa nen chuan inkhawsa dun reim. A chhan chu sikul i kal chuan a tlem berah kum khat chu in inhrawn ngei ngei dawn ta. Kum khat a nih chuan zan tin deuh thaw ang kha sex in hmanna chance kha a sang lutuk a nih chu tuition i kal chuan. Aw aw aw. Kha kha in ama inah khan tuition in kal bawk ngawt rawh. Aw ka li. Chu chu in hmang rigu hman em? Aw kan regular khawp mai i a chhan chu zantin in hmun a nana chu leh keimahna khatia a nawmna ka lo pawh hnuah phei chuan i Enge venthawn tur vak kha kan nei bawk si lo a, ih inngaizawng ang khan kan khawsa ka ti tawp, ih a nupui ten an rawn biak pawn ih thawm nei miah lo ten ka lo awm a, a nih loh leh tuition ka pe a tih a tia, tikhanin a chhungte pawh ngaihṭha deuhin an awm a, keipawh ka pa ngaihṭha deuhin a awm a, tikhan kan duh hun hunah tih lah sual lo ang zan lamah na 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 chuan ih Kan awm dun zing a aw. Kan awm dun tawh chuanin sex kha a ni tawp mai. A dang kha a awm vak tawh lo. A nih leh ngaihzawng dang te i nei ve tho em? Hei teh khian nangmah en hian kan ti tawp ange, nangmah en hian i lak dawn a nih chu a chiang reng ta. Chuan hei i figure en pawn Thlirtute chuan in hmu thiam chiah lo anga, chhan chu an an thu tawp ringawt a, in hmu chiang lutuk lo a leh kan ti an mahni taksa hi kan ti lang vek duh lo avangin I pian te pawh hei a nal a nih chu. Mipa tan chuan itawm deuh tur pian kha i nei ta a ni. Sikul velah te pawh i classmate te pawn an ngaizawng ve che in ka ring a. Classmate aia sang hret te pawn ngaihzawng i nei tho em khami in zirtirtu pa ni lo a kha. Aw nei tho a maw? Chuanin ka kum rualpui kha an nia. Marawhchu Khatia kan sar nena kan khawsak dawn reng takah kha chuanin ngaihzawng pawh kha nei mai la, ih ka rualpui te ah khanin ka tui lo a nih chu, ih a bakah sex te kan lo hmang lo ta, hei ka thinlungah khan an tla na lo, aw a ho kha ka ti tawp a, in ngaizawng ve satliah angah hian ka dah ka rilru kha ka pe lo a ni mai a, hming khanin a mawi hnaiah khan ka nei ve. A awmzia chuan mi pa kha chuan lo zei tawh ta, chuan in thil in chim chin a pawh kha sang lutuk ta a ni. Khelaia beginner level a bul tan leh lai ti vel a, lai ṭet ṭet ti vel a bul tan leh kha chu a ho thei ngawt ang. Khatiang vel nih vang khan nia ka rualpui te han ngaihzawn kha chu a ho ka ti leh chu kan sar phei chu extreme lutuk a nih vangin hei Midang va ngaihzawn leh a bikin kan kum rual ang te kha chu an la naupang ta khatiang hun lai khan khatiang rilru kha an la pum ang lo ni chu chuvangin umm aw ka tan chuan a hauh a ni tawp ngaihzawn neih kha maw. Ka hrethiam ka hrethiam if. Umm a dik ngawt ang hei chu nia puitling zei tawh leh i engkim hre tawhina naupang mipa pawh ni se hmeichhia pawh ni se an khawih an khalh chuanin Hetah naupang mahni rualpui lek lek kum naupang te te tleirawl te te nen kha chuan a inthlau dawn lutuk a, chuvang chuanin an zun a uai pawh a nang a, tin rilru rilru zawng zawng kha an hruai peng sual vek tawh tihna a nia, khami sex addict na khan an luhpui a, chu chuanin an duh duhin an control theih dan tur khanin rilru an siam ran dawn tihna nia puitling chuan engtin nge ka control theih anga engtin nge keimah min ngai ngawih ngawih in ka siam thei ang tiin rilru zawng zawng in an chakna te chhuah theih dan te nuam an tih dan zawng zawng khatiang zawng zawng ang khanin an sawngbawl dawn tih a hriat reng ta chuvang chuanin heng kawngah hianin Nia, ka sawi tawh ang khanin nu leh pa te hian mawhphurhna thui tak kan nei a, kan fate kan enkawl danah te ih kan kan thlahthlam lutuk lo a, engtiang hawi herin nge engtiangin nge an awm tih hi kan chik a, kan uluk hi a ngai hle in ka hria tunlai khawvelah engkim ka sawi tawh ang khan phone atangin kan hmet chhuak thei vek a, kan hmu vek a, tin ih Thlem vang ngawr ngawr ni lovin phone leh eng emaw a kan thil hmuh hnem avanga lo tih chakna te a lo piang thei a, hmeichhia pawh mipa pawh chutiang chakna te a lo piang thei a, chung chuan hmeichhe ngamna mipa ngamna khatiang kha a lo a lo thlen chho thei hrim hrim a, chuvang chuanin khang a lo thlen chho a hawi herah a lo lan tawh chuanin mipa mipa a ni emaw hmeichhia a ni emaw hawi herah a lo lan tawh chuan upa zawk chuan kan lo hrethiamin kan lo man thiam a. A hawi her atangin umm hei chu tlem thiam deuh chuan chuti kha ti tih mai ang chi kha kan hmu thiam zung zung mai ni kum upa chuan chuvang chuanin kan fate hawi her leh an thil tih pawh hi kan hriat chian a ngai khawp mai. Prank em a nangmah hi tih tih pui hi i nuam tawp a nih chu. Tichuan han inzawt ta ruai ila. I call girl tan tirh dan hi ka hre chak a ni chu. Khat atang khan engtin nge in sar nen khan in inthen a, chho nge engtin nge i call girl dan story tawpah khan engtin nge? Nia, ka pa kha khatia thingtlang a kan awm kha ka rin ai khan kan awm rei leh lo ni. Kum khat leh chanve ang vel chu kan awm hman a chuan Aizawl ah kan rawn haw thla leh ta, kan chhungte nen te khan kan awm ho leh ta. Chuan Aizawl a ka rawn chhuk thlak hnu khanin inhmuh ngaihna kha kan nei tawh si lo kan sar nen khan kei ka la naupang bawk si nen ani nupui fanau nei rawn chhuk thlak pawh ni se Aizawl ah te chuan kan tan khan a hlauhawm tawh anih chu. Khami ni vang khanin ih ngaihzawng kha ka nei ve thin a hei ka taksa khan mamawh a nei tawh viau avang khan ngaiah khan sex kha ka lo nei tawh a chuvangin ih ngaihzawng te kha neih kan tum thin amaherawhchu Ih, ka nei thei lo. A chhan. Sex i hman khan kum i la tling lo. Aw, la tling lo. Eh. Ih, khati lai khan kum 15 bawr vel chauh ka la nia. Chuvangin, ih, chu Aizawla kan chhuk thlak pawn ka la naupang lutuk a nih chu. Tikhanin, ih, khatia, ih, ka chhuk thlak hnu khanin chu ngaihzawng te pawh kha ka nei a, mahse, I rualpui te na nana ngaihzawn chuanin i engmah kha ka duh ang khawp kha ka hmu zo lo a ni. Nihna takah chuan sex ah khan ka tlei zo tawh lo a, hei kan sar kha ka ngai vawng vawng thin a nih chu. I be phone i nei a, a phone number i nei tho a, ngati i be thin tho em nge in be tawh ngai miah lo tawp? Kan in be tho a maw? Mahse in hmu thei tawh lo na nana chu Ani pawn min lo be reng peih lo niang chu ka ti mai a, tikhanin kan inthlah ve riai riai ta, keimah pawn tleina dang kha ka zawng a, tikhan mipa dang khatiang a awmpui tur kha ka zawng kual a, ih ngaihzawng ka nei a, ka tlei zo si lo a, KGP ah te kan inhmang ve ang lawp lawp a, ih kohhran ah te YMA ah te ka inhmang a, khang tiangah pawh ngaihzawng ka neih pawn hei hruaitu kan tih ang chi mi fel lutuk ngaihzawn ka nei a. Han enge keimah zawk pawn that ve kan tum pawn ei anmahni pawh khanin an lo duh ve zel tho sia sex man kha pawi tih lam kha awmzia chuan chuan he mi hi ka that phah ang a tih khan i ngaizawng ta nangmah hruai tha turin mahse anni zawk chuan an lo beisei ve zel tho chu bawk sia. Min lo beisei ve zawk zel a tikhanin i tikhan enge sex kha ka ngaihzawn leh ka biak apiang kha ka hmanpui tawp. Mipa kha ka mutpui hnem a ni. Chuan mahse ka tleina tak tak kha ka hmu zo lo nih chu. Umm hetlai kan sawi duh chu nia umm mihring nun hi a mak khawp a. Nia te te atanga kohhran a inhmang tia inkhawm tawp hum sual dai lem lo amaherawh chu piang thar lem lo hi kohhran mi hi kan tam a Pathian mi ni lem lo kohhran mi hi kan tam a chungte pawh chuanin chungte chu a tawng nasa a nih ka ring a kan farnu hian chuvang chuanin nia kohhran a hnawk deuh mai chu hetiang kohhran mi Pathian mi ni lo Kohhran mi hi an hnawk duh a, engkim an ti thei ve zel a, Isua ang mai engkim ti thei a, mi na tumah eng emawina an hmuh dawn loh chuan zu pawh in mai thei khatiang ang chi te a hunah chuan sex pawh hmang lawp lawp thei khatiang chi kha kan tam a, Amaherawhchu Pathian mi tak tak te erawh chuanin tu pawh hi nun kawng dikah hruai an tum a, khal an tum thin a. Kohhranah hian Pathian mi kan tam hun hunah ih Kohhran hi Arvan kan Kohhran a ro kan tih te, camping ngai reng, revival crusade ngai reng kan tih ang chi te hi a tla hniamin ka ring a. Amaherawhchu tunah chuanin Kohhran Kohhran mi kan tam a, Kohhranah hian Kohhran mi kan tam a, Pathian mi kan tam lo avang hian ih kan Kohhran te hi a ro ni mai hian ka hre thin. Tikhanin i awmzia a awm lo tih ka hriat avang khanin keimah pawh kha kohhranah te khan ka inhmang tha peih lo chho tan a, i ka thlah tawp chuang lo a, mawi kha chuan ka la inkhawm ve a nih chu. Chuan i khami hnuah khanin tikhanin i Enge mi pa te nge pathlawi te maw khatiang ang chi hei kan sar ang tur kha ka zawng a nih chu a zei tawh experience nei tha tawh a zei tawh experience nei tha tawh ang chi kha ka duh avang khan ka zawng kual ta a chuan a thlawna hmeichhia zawkin a six month pui a va sawm ngawt thu kha a awm si lo a chuvangin i tikhanin Enge Facebook atang ten in zuar angin ka awm tan ta tikhan Fake profile i siam. Aw fake profile ka siam phawt a chuan i tikhanin zan khatah chumi khami zatin tikhan kan inchhiar a kan inzuar ta a i. Sum i mamawh em em vang pawh ni chiah lo nangmah chuan. Aw sum ka mamawh vang khan ni lo i ka pa in hna tha tak a nei a ka chhungten hna an nei bawk a Ih tikhanin ka duang kha chu ka nei thei a ni. Nuamsa tak khan ka hringnun kha ka hmang. Marawh chu ka mamawh ber sex kha ka hmuh zawh loh avangin ka inzuar tawp. Pawisa kha chu eng nge available ber lo sex kha ka duh avangin ka inzuar tawp a nih chu. A ni leh khatah khan maw rawn dawrtu che ah khan hei han ngaih vawng vawng a ni chu hei ngaihawm deuh Nangmah zawkin a nangmah ngai ngawih ngawih tu kha chu an awm in ka ring a, rawn dawr fo ang chi te pawh. Mahse nangmah zawkin a i ngaih let vawng vawng thlak hlelh em em i rawn dawr nawn leh se tih ang vel te hian awm em? Aw awm ve hei a mak lutuk zun hi an nei ve in ka hria hetiang a hei ah sap ho chuan one night stand an ti mai ta khatiang khanin hei zun hi an nei ve thin min lo dawr tu te ah pawh hian maw han theihnghilh theih miah loh han ngaih zui ve vung vung hi ni e ka nei ve thin a ka regular hi an ni fuh lo ziah leh Lai kha regular a nih leh regular te ah hian thalai ang chi hian awm em hei mi pa teh khian a nangmah rawn dawr tu ang chu chu rawn pek duh ang chi hi chu mi pa an nih kan ring ve ringawt a kan lo kawm dawh dang te atangin khalai ah kha hei engemaw chen kha lo hriat ve theih ni chu mi pa an nih nual zawk em nge nia thalai tlangval te pawh. Thalai ah pawh khan ni e ih hei Hei hi ka thalaipui te pawn lo ngaithla se ka duh a, nu leh pa te pawn lo ngaithla se lang uluk takin ih kan fate kum la tling lo te leh la rawl thar lutuk thawh chhuah la nei lo te hi pawisa hi kan pe hnem lutuk a, an kutah hian pawisa hi kan dah nasa lutuk a, hei hi a tha lo a. A chhan chu khatih hun lai te pawn ka inzawrh tan tirh te pawn ni e. Naupang te te keimahni ang ai u hret hret i sawmpasarih, sawmpariat chho vel tur maw anmahni pawisa la thawk chhuak lo tur school kal lai ang te. Khatiang ang kha hei min lo dawrtu, min lo betu kha ka nei nual thin a nih chu. Chuvangin nu leh pa te hianin kan fate kutah hian kan pawisa dah hian eng nge an tih i tul lo leh tangkai lo ah an hmang em tih thleng hianin i enpui a tha ka tih chu chu kan fate nun kan venna tur a ni. A van pawimawh em chulai chu a ni leh nangmah i inzawrh khan ti mai la pay thei em pay thei em tih kha a ni vek tawh ta a ni. Miin i pay thei em an rawn tih hian hei Nangmah thinrimna emaw a awm em nge nia pay thei em erawh tih kha in lawm tawh zawk a chhan chu sum ka thawk chhuak dawn a nuam ka tawl dawn a tih kha i rilru a awm ta. Umm i ni e hei ah khami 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 pace ah kha chuanin khami zu zuiah kha chuanin i enge Thenkhat ṭhing ve deuh deuh ṭang mawi lo ni lo se hei ti ve hei mutpui chak awm lo deuh te an lo awm ve ta. Bal ve deuh. Aw bal hmel ve deuh te reuh te te ang ho te. Khang tiang ang khan lo awm ve nih chu. Khang tiang ina mi rawn tih kha chuan hei a nuam lo ve nih chu le keimah ngawr ngawr ah phei chuan pawisa vang a ti ka lo ni lo bawk nen khan i khang tiang ho in mi rawn tih kha chuan ka chhang peih bik lo nih chu. Mahse hei Tlem a ti tuai nalh deuh te, mi pa pava lai tha lai deuh hlek maw? Mahse nupui fanau nei tawh ang chi te khang tiang ho kha keimah chuan hei ka tan chuan lawmah a tla khatiang message kan dawn khan maw? A nih leh condom in hmang tlangpui em? A then hi chuan in an rawn hmang ve leh nawlh thin a maw? Mahse a tam zawkah hi chuan condom hi kan hmang lem lo, an mahni hian an duh lo thin. Kan ang lo leh lawk. An ti let leh zuai lawk in. Chuan pawisa vang a ti ka lo ni lo bawk nen khan i khang tiang ho in mi rawn tih kha chuan ka chhang peih bik lo nih chu. Mahse hei tlem a ti tuai nalh deuh te, mi pa pava lai tha lai deuh hlek maw? Mahse nupui fanau nei tawh ang chi te khang tiang ho kha keimah chuan hei ka tan chuan lawmah a tla khatiang message kan dawn khan maw? A nih leh. Ai zawh leh hma lawk hi kan ti tawp lawk nia. Nupui fanau nei tawh te Khatiang ina pavalai nupui fanau nei tawh ten min rawn biak hian ka tan ah ka tan lawm a tla a tia. Tah chiah hianin ka han sawi duh chu hmeichhia te pawhin in en a ngaiin ka hria a. Engvangin nge an an pa kha ih kan pa hi a lawm em kan nupa inkarah hian a a a lawm khawp ka pe em a duh khawp ka pe em tih te kan hmeichhia te pawh hian an in en kan nu te ho pawh hian an in en ngaiin ka hria. A chhan chu kan sawi tawh ang khan khawvel kan hum a, smartphone ah engkim kan hmet chhuak thei tawh a, mahni room ah chuanin privacy takin private takin kan privacy nia hetah hmun fianrial ah duh ang thalin ih mahni in kan hmet chhuak zung zung a kan en ve kan en thei vek a ni pa pa kan ni emaw kohhran mi kan ni emaw eh tumah thlarau hlang a nung kan awm lo a engkim kan hmu vek a tah chuanin A, hmeichhia a nihna takah chuan a a hei an ni pawn a ruh lang rawt rawt in an sawi a, a ruh lang rawt rawt in an sawi ve ta mai a. Hmeichhe ngawi chur chur te eh a kawm tui dawh kan tih ang tawp a, dawh ngawi vung vung ang chi te kha khatiang lo deuh hlek a kha ih an pasal te tam tak hi chuanin han tih chak han tih chak ve te han han mutpui chak ve te an awm. ta thin a, tin thingtlang pa ang chi ah te khatiangah khanin an lo hmu a, Aizawl ah chuan chutiang khatiang chuan call girl te case te an awm a, an zei ang chuti khati an An tem chin chak vek a ni, kan tem chin chak vek a ni. A chhan chu khawvel sualna a sosang tawh a, engkim mai hi a sosang a, kan han kan tawng chin a sang vek a ni. Ih zirna a ni emaw, thiamna a ni emaw, khawsak phung a ni emaw, kan tawng chin a sang vek tawh a. Chutiang chiah chuanin ih sex ah pawh kan tawng chin a sang chho zel a. Chuvang chuanin eng nge Mizo chu chu sex education ah kan hniam em em a, eng emaw han sawi dawn hlek ila, Zahmawh sawiah kan inngai zel a, chuvang chuanin kan inhrilh hre lo em em mai ni. Chungah chuvang chuanin ih thil eng eng emaw te hi thawm han neih deuh te, tlem han chet ve deuh te hmeichhe tam takin zah an lo nei a, kha vang khanin induhkhawp lohna hei khawvela mithiam te kan zir biknaah chuanin khawvela nupa inthenna tam ber hi chu 75% hi chu I sex a induh khawp loh vang a ni an tia, a dik ka ring a. A chhan chu nia, ka pasal a ni emaw, ka nupui a ni emaw, kha kha ka ti lawm em, a hlim zawngin ka siam em, eng nge nupa hi inpawh taka he nun hi hman tur a nia e, tikhan tikhan ti ti lo khan ti hetiang zawk hian chutiang zawk chuan tiang i ti chin ang chutiang khatiang tia in inhrilh tawn ngam tur khawpa nupa hi inpawh a ngai hemi kawngah chuan. Chuvang chuanin I engkimah inhrilh tawn ila, ka nu, ka nupui a lawm ang em, ka nupui a lawm khawp em, a lawm khawp ka pe em, a lungawina khawp ka nupui hian a tawng em, ka pasal hian a lungawina khawp a tawng em tia hi kan in enfiah ngai, mahni theuh hi kan in enfiah a ngai khawp mai, nupui pasal nei te pawh hemi chungchangah hian chumi ni loh chuanin engvangin nge ka nupui kha a ui reh mai lo ang, i a duh khawp A lawmna khawp ka pek loh chuan eng nge khatiang ang tur kha a lo zawn ve mai loh chuan hei tuna kan farnu pawh ngaihzawng te an nei lo lo a duh khawp a hmu lo a, a duh khawp a hmuh ang na type kha a zawng mai ni. Chutiang chiah chuan engvai ka pasal kha a duh khawp ang ka pek lo a, a lawm ang zawnga ka awm loh chuan ngatinge a lawm ang zawnga awm thei tur kha a zawn mai lo ang. A chhan chu i Pathianah kan awm Pathian Pathianah awm mai la, i thlarau hlangin kan la nung lo ni, piangthar pawh ni mai la. Chutlai karah chuan khawvela Setana hmanraw tha ber pakhat te zinga mi chu sex hi ni. Chuvang chuan chu hmanrua chu kan panna laiah hian Setana hian min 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 nek char char a, kan panna lai theuhah min nek avangin kan panna laiah hetah kohhran mi chu zu in a thlem chi loh, drugs in a thlem chi loh. Amaherawh chu tuma hmuh theih loh, tuma hriat ve loh sex in a thlem theih tih a hria a, chuvang chuan khatiang zawng pawh khan min thlem thei a ni. Chuvang chuanin engkim mai a hi I nupa karah phei chuan inhrilh fiah tawn hi a lo va ngai tak em tih te ka rilru a awm a. Chuvang chuan kan panna lai theuhah, zawn theuhah min Sitanin min thlem avangin, min nawk avangin i khatlaia kan panna laiah tak khan Pathian kan auh hnem te pawh a ngai awm e. Condom in hmang tlangpui em? A then hi chuan in an rawn hmang ve leh nawlh thin a maw? Mahse a tam zawkah hi chuan condom hi kan hmang lem lo an mahni hian an duh lo thin a maw? Zawkin. Mizo pa ti ti takin a vun chauh pawh hnawk tih dan lai tih ang deuh khan an rawn hmang peih lo tlangpui. Chu ni chin pawh khan ka ngaihtuahna lo awm a ni chu i sawi lai khan nangmah in uluk sia. Engtin nge khawi atang hian nge kai ang le tih kha ka rilru a lo awm ta. I kain ni awm ang hi te in ngaihtuah let vang vang hian i chhui let thei em? Tikhian a ni kha ni anga tih ang reng chi. A nei chu ka nei thin a maw? Mahse hei chu sawi leh sawi hnu hmel chhe deuh hmel tawp deuh te kan lo duh lo ta. Hmel fai ving veng ti tuai nalh deuh sa tha ve melh nawlh khang tiang ang chi hlir kha ka lo duh ve vang hian. An hmel leh pianphung atanga han zawn dawn chuanin ka hrethiam lo nih chu, hei hi a mawni le han tih tur kha chu ka zawng ve thin a ni. Mahse, hmel pangai ve tak tak, ih pian pawh mawi ve tak tak, mi zingah pawh sar vuah tur ang chi te, a then phei chu rawngbawltute an nia, dawr thintute hi maw rawngbawltute leh eng nge Mi hriat ve tak tak ang chi te pawh hi an awm ve nual a ni. Khang tiang atanga hei han inchhui dawn chu. Mizo ina milar kan tih ang kha. Aw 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 khang tiang khan awm nual a ni. Chuvangin khang tiang atanga han inchhui dawn chu a har ve lutuk a nih chu. Chu chu i Ka kaina hi kei chuanin a ngaihna ka hre lo tunah hian. A nih leh i kai a ni tih kha engtin nge i inhriat chhuah theih lawih si? Umm. A hma ka sawi ang khanin kohhranah te khan ka la inhmang ve reng tho nih chu ka i nasa deuh kha chuan ka inhmang tawh lo a, thil tih ho ang te ka kal em em lo a, marawh chu KGP ah te ka la inhmang ve a, tikhanin vawikhat kha KGP khan a huho a thisen pek khan rawn rawt ta an rawn huaihawt ta. Khata thisen pe tura ka kal kha ka thisen an lak kha an lak hma khan form min fill up tir a, khang zawng zawng kha ka rem tihna vek khanin a ngai ta. Khami rem tihnaah khanin aw ka pe thla vek a ni. Chuan ka thisen result kha a rawn chhuak a, ka rin loh leh ka beisei phak ngai loh, ka chunga thleng ngai lo tura ka rin. Hiv kha negative in ti loin positive a rawn in ti ta. Khat atang khan ka in hre chhuak a ni. An rawn phone cheng a chuan counselling kal tur khan rawn ti che a chuan a lo positive ta si kha engtinge nangmah thih daih changna te i nei em? Ka hriat tirh kha chuan maw hei ka awih lo lutuk kha ei An ti sual aniang te ka la ti, ka thisen te khan thleng palh turah khan ka la in ngai hram. E, a chhan chu beiseina a ni lo aniang tih beiseina nen. Aw, beiseina kha a lian lutuk a ni chu. A chhan chu ka hnathawh thin chu ka hre tho, mipa hrang hrang ka mutpui a, ih ka kaina chance chu a sang ang tih kha chu rin dan chu ka nei tho. Mahse ka inphal thei lo a ni chu. A chhan chu mahni tawk ka invawng ve tak ka lo ni vang khan ih Ka fimkhurna khanin min hliah khuh kha ka la ring hram hram a nih chu. Mahse ti khanin ka kai tih kha a chiang ta ngawih ngawih bawk sia. Umm ka kai tirah kha chuan nia hei dam kha ka thlahlel tawh lo a nih chu. Chuanin Pathian te kha ka dem dawn ka ti dawn a mi ka dem ti tih nga ti bik nge te ka tia hei. Midang hei ti ve tho kai lo khan awm sia anga. Ka tihpui te, ka hnathawhpui te ang hetiang hna tho ve te pawh an kai lo an awm awm reng sia nga tinge keimah kherin ka kai hetiang khawpin ka in uluk a ih KGP ah te pawh ka in hmang a ka tawngtai ve vek tho anga tinge ka kai bik kha ka in tia Pathian kha ka dem lek lek a nih chu. Intihhlum lamah chuanin ih nia vawikhat kha intihhlum kha ka tum ve ngei a, damdawi hi ka bar maw a chuan mahse ka thi leh si lo a, pumna deuhin zawi vekin ka harh chhuak a, chuan luhai tawkin vawikhat ka luak a chu zawng chu nia chuan mahse ta tang kha chuanin intihhlum pawh tum ila ka thinlungah khan hlauhna kha a awm tawh ta ka ngam tawh lo a. A ngaihnawm hle mai ti tawp mai teh ang. A nih leh hei kan rawn sawm chhuak ta lawp lawp che a. A ni thei a, i tana mi hlauhawm ber a ni thei a ni. Chuvangin i chhungte leh i thian hnaivai te, i chheh vel ami te thlengin i nghawng pawi thei a. Nangmah leh i chhungte, i chheh vel ami te an him theih nan i Insumna hi neih hram hram a ngai a ni maw? Mitin hianin kan mamawh te chu a nih loh chuan sex te chu a nuam lutuk ih call girl ka nia ka hria ih marawh chu ih khatah te pawh khan kei pawh lo insum thei ni ta ila tunah hianin ih a hmaa ka kai a ni tih ka hriat hmaa ih ka lo kai dar zawng zawng kha tumah ka kai miah lo ang. Hei ringawt pawh hi ka tan chuanin hei hrehawm tihna tham hi a tling lutuk a nih chu. Chuvangin Rilru va tha ve. Hian ka duh lo. I frank bawk a ngaihthlak hei a nuam hle mai. Sawi kan zawt dawt dawt che a, keini pawn kan zawh dawt dawt duhna chhan chu chu thil chiang kan duh vang khan kan tih tawh thin kha. Tin, a tawp ka khar hmain i thil sawi atanga ka rilru a lo lang pakhat a awm a, chu sex hman hi chu a nuam reng. Mahse, tuna HIV kaia rilru hreawmna nen khami nena compare khan a inhen lo i tihna a ni ta. Tha hle mai. Awle, hun tha tak min pe thei a, kan lawm hle mai. Awle, thlirtute, tuna kan thiannu kan titipui atanga kan zir chhuah ngei ngei tur thil han tarlang leh ta ila. Pakhatnaah chuan, nu leh pa te u, kan fate hi ven, ar ven tak hian i veng tawp ang u. An kalna khawi hmunah pawh i zui la, i awm ve zel ang u. Kan mi rin tak tak te hi an rinawm kher loh tih kha kan zir chhuak theiin ka hria a. Pahnihnaah chuan. Umm, tai taka te hi chu kan react duh chu. A vena inven hian kan inveng seng dawn lo tih a hriat reng mai a. Chuvang chuanin awareness a inzirtirna lamah hianin hei aia chak zawk hian chhungkua chhungkuaah hianin hma kan lak nasat a ngaiin ka hria a. Chhan chu nia thil engkim ih a bula bal awmze neiin naupangin nikhua an hriat theih tan tir atanga hei hnampui ho zia kan la ta sa sa a, sap ho zia te kan la nasa a ih kan lak ber pawh a ni a. Chuvang chuan ih an tih angin naupang thil hre rual an nih atang tawhin thil awm dana hi mumal takin inhrilh ila, inzirtir ila, thil pawi theih dan te, pawi loh theih dana te, ih thil kan va tihsual avanga kan kumkhaw nun a nghawng dan tur te leh ih chhungkua kan hlim loh dan tur te khatiang zawng zawng kha inhrilh fiah ila, inhrilh hria ila, chuvang chuan a ven hi chuan kan inveng seng dawn tak tak lo a, inven hi chuanin spring nem ve ang deuh hi kan nia hei min hrethiam hram teh u ka hritlang hi a reh hlei thei der lo mai spring nem ve ang spring nem ve ang deuh hi kan nia chuvang chuanin ih an thlah rual che in rawn perh khat mai a chuvang chuan kan inven uluk loh lai takin a per leh khat thin a chu chu a pawi em em thin a ni chuvang chuan mumal taka inzirtir a thil inhrilhfiah thin hi a van pawimawh tak em ka ti. Kan tih dik loh ah Pathian kan dem thin. Kan keimahni ina thutlukna kan siam dik loh ah te Pathian kan lo dem ve vak A vak dik thin a. lutuk. Kha kha Pathian dem lo tur chuan nun kawng dik kan zawh ve te hi a tul a ni lo maw tih kha lo inzawt nawn ila. Amen thlap e. Pathumna chuan sex hi a nuam, eizawnna hmang ngeiin a nuam, mahse nun hlimna tak tak a ni lo a tih kha Kha khan haw u, i infuih thar ila. Tichuan. Umm, ka lai te kha ti tawp leh lawk. Nia, sex, sex a nuam, amah chu nun hlimna a ni lo tia a dik a ni. Hei a sei dawn lutuk avangin tlem kan cut zeuh a, cut zingah lo tel a. Umm, enge hei zu te pawh ka lo in ve thin a, kei pawh tun hma chuan kan han tleirawl chhuah chhoh velah kan ri bawk bawk a. Hei a dik a ni. Ih enge kan nunah hianin ih tu pawh hi kan nunah hianin nun ruak khuai hi kan nei a, hlim duh, lawm duh, hlim reng duh, lawm reng duh hi a awm a ni. Chu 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 nuna chu ih kan nei a mitin hian chu kan hlim leh lawm duhna chu ih hmeichhiat mipatna hmang te, zu leh drugs te khatiang khanin Hnawh khah kan tum thin a, amaherawh chu sex kan hmang a ni emaw, zu kan rui em ni emaw, damdawi kan rui a ni emaw, kan ruih lai chuan a nuam ve a, kan han thawveng ve viau. Amaherawh chu kan rui a reh chiah a, thil tam tak kan tih inchhirna in min rawn zui nghal a, chuvang chuan ruih zawm leh nghal emaw, tih zawm leh nghal zel kan duh thin a, ih enge harh fimin khawvel kha kan hmachhawn ngam lo thin a, kan hmachhawn peih lo thin a, ih enge kan thil tih sual a kan lo hria a, kan thil tih sual kha kan inhre chiang thil sual kha tih a ni tih kan inhre chiang em em a ni. Chuvang chuanin kan duhthlanna ni ngei siin amaherawh chu kan duh thusam ni si loin kan awm ta thin a ni. Chuvang chuanin kan nuna ruak awm huai a kha a ruak reng tho si a, hmeichhiat mipatna lama na taka kan tlan pawn, drugs a kan tlan pawn, zu a kan tlan pawn, sum leh pai a kan tlan pawn kha nun ruak kha a awm tho si a ni. Kan duh ang kan hmuh a, kan han neih pawn, kan han ruih pawn, kan han tih pawn a awm reng tho si a. Chuvang chuanin Enge ni ta kha tai kha? Chu chu Isua Krista, Pathian a hnawh khah tur a nia. Chu chu keimahnia Pathianin chatuan mi, chatuan mi nihna min pek a kha, kha khan a tha zawnga nung tur leh i vanram kai ngei tura nun kawng dik zawk zawh tura i Kha ngaihdan, kha thinlung min pek a kha a ni a, chu nun kawng dik zawk kan zawh a, chu nun kawnga kan kal chuanin Kohhran, Kohhran leh ih Pathian bel tlat Kohhrana awm, Kohhrana inhmang, Pathian mi Kohhrana awm te hi an nun hi en la, an hlim reng mai ni. Chuvang chuanin ih chatuana hlim he khawvela kan awm chhung pawha hlim kan duh a, lawm kan duh a, tu bulah mah inthlahrung lo a awm kan duh nih chuanin kan awmna tur dik tak leh min siamtuina min siam chhan dik tak vanram chang thei tura kan nun kan uluk a, chu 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 lama kan kal a, kohhran kan belh tlat a ih. Pathian nena a kohhran mite kan belh tlat chhung zawng chuanin kan nun hi a ngui ngai lo ang a, Lal Isua nen chuan engkim a ropui an tih ang khan thlarau miten thlarau a miten i an lo sawi a, Pathian fakna hla an lo phuah, ropui tak tak an lo phuah. Khatiang ang khan engkim kan thil tih apiang kha i Lal Isua nen chuan a ropui zel ang a, Lal Isua nen chuan engkim khawi lai hmun pawhin hmun nuam a chang thin a ni. Chuvang chuanin kan hlim leh lawm, kan duhna kan thinlung ami kha sex te emaw, drugs te emaw, sum leh pai, zu leh sa a hnawh khah chi a, hnawh hlim chi a ni lo a, a hlimna Tipungtu tur leh hnawhkhahna tur chu Lal Isua Krista a ni tih kha kan sawi tel duh zeuh a ni. Loh theih lo e, sex i hmang dawn a nih chuan an chal a inziak lo, an hmeltha lutuk, i rin phah bak a chhe lo te pawh an ni dawn, chuvang chuan i inhre kher lo ang. Condom hmang ve tawp phawt rawh, hun hman nuam vek ule. Umm, a dik a ni. Kan insum thei ngang lo nih chuan nia, hetiang zawnga kan tan dawn nih chuan condom hman khanin keimahni leh midang kan veng a, a harsa lo a, vuah mai kha nia. Chuvang chuanin a harsa lo a, khawi hmunah pawh lei tur a awm a, khawi hmunah pawh tila damdawi dawr hmun tinah lei tur a awm a, chuvang chuanin a vang lo a, thil vang a ni lo a, tin doctor prescription ngai a ni lo a, Tu pawn a lei thei a, ka ka lei mai tur a nia. Chu chuan kan vawikhat kan nawm a, kan nunkhua dandam chunga inchhirna leh ih hreawm tihna ina min tlak buak tur kha khami cheng 20 khat man leka khan a veng kum khua thei a ni tih kha hria ila. Chuvang chuanin kan insum thei lo nih chuan condom hman a tha. A tha ber leh a pawimawh ber chu Nupui pasal karah chauh hmang ila, chu chuanin kan nun a tihlim leh zual dawn a ni tih khan kan khar ang e. Awle, hun man nuam vek ule.